zanina chuan martial God Asura kan en chunzom lenga episode masa khan khi fengiangan elder linrana kon hne thule khilin palace lama khoile ta tum thu kan thli kho towa khi fenga chuan linrana chu vapan nain tipal thil thuin kongluyan anu le khathon elder linrana fa apai chungchanga ziana khawa chara mipuite khian vek tur chuan sir chuakin mipuite chuan kongluyan apa dik tak chu gongtian pinga ni loin elder linrana chuan ni tian kha chuak ta chu thu chuan gongtian pinga le mipuite chu bara khai hleya gongluyan a kha linrana fapa lo ni yang ti chu rin pon lo ring chin ngai lo ani Qhinglong Sect elder se chuan khi fenga chu lawm thuan lo khil molmola chu ti lai chuan gongtian pinga kha linrana le amurang chu lo la sonin in beina tual zola tang chuan lo tlan so puida ya hla thokat taka thlen hnu chuan gongtian pinga chuan a thinrem na chu ati lang tana atira chuan elder linranan gongluyan a thil chi khang khang lo zir tir thin le fang me lo en kol thin kha alom hle thu soya zonu city lama tan thina wang poina lom hle thin ani ma se an chunga that chan dik tak a hriat chuan hnu chuan alom na chu thinrem na in thlakin elder linrana chu that ta ni chuti lai chuan chu fenga kha ron thlang ve hlolin gongtian pinga chu ron tha tuma a chan chu chungte tha tir tura gongluyan a fui por tu kha ama ani wangani gongtian pinga chuan chu fenga chu alo ngai ne playa a thinrim na khrik thlak nan lo man tumin a be zui ngal bu angai angota hnele theilo wangin gongtian pinga chuan ngai dama dil chula athil ti sualte a hret chu to thu soin thatlo turin ange nani masa chu fenga chuan lo ngai poimo du lowin achungte phubalak na na thatta thawani chuminu chuan khuine khan chu fenga cultivation chakzoka nap theinan mun tlo tur tam tak a hret thualo soya chu fenga po chuan in ti chakzela martial god ni ngeya duwa wangin a cultivation chu achak theyang bera apatuma season 1 chu top ta ni 我记得你说过这些还远远不够我体内的这股神秘力量封印在我的意识我的亲生父母到底是什么样的人我要让自己变得更强 season 2 tan na chuan Qhinglong regional Sect lian zual zaten in mukhom nan nei thuan ron soya an regional Sect chakber zon na turani Qhinglong Sect din tupa ber chu kumzaliam ta khana thi to wangin Sect thaber ni na chuan chang thei to ngai lowa lingyun Sect ten an chel rang thin ani chu fenga kharon lang lein profound realm level 6 alo kai towa in beina 12 zola chuan Qhinglong Sect te ayo loading mekin zilai thaber ni na chu ziawa lingyun sekamine na lawin chu mekani chuti lai chuan chu fenga chuan in larna ang tak hiam huwa mi pakhat power chak tak nei khovel pumpo ti buai vek thei tur hi muin chupa chuan a hmangai a chana wangin thilsiam zongjong chu ati chen vek tur thu alo soya chu in larna chu chu fenga chuan a mu photo ni vanai thlak takin khuine khan chu fenga choron ko har hlowa in beina tel lai chuan ta chu chu na gelu pe tu ga lo tin chu fenga chu na be pa ngai le thei ta ni en tu tam jok chuan Qhinglong Sect te chuan hu niam zoka a chan chu kum za chungin Sect ni na chu lingyun Sect ten an chan zel wangani an thu sei chu Qhinglong Sect leader li chang khinga po khan lo kha vein yun Sect leader yuling long I chu lau thong lo turin a lo ti ya chu fenga chuan talent thata ka nei thu soin top 3 a chuan an lan nge ya be sei thu a soi bo in beina lamron lang lein
Zio iwa chuan chu fenga chu lo ngai ne playa an sek chuan ral thum thadeu ron ken tir tu ran nei lo em ni a zot buk athu soi chu fenga na khriat chuan a fei chu olsam takin a chu saka Zio iwa chuan thinrim takin 10,000 spider han technique mangin a be sui ngala ma se chu fenga chuan lo bumin Zio iwa chu an he sui ngala ni chu fenga chu chaka puan ani ta a top disciple ta lisa aming chu tarlan ani ve ngal bo chu vela yen yang tiana lingyun sek leader chuan achak lo jok zia u kha va that turin dogu aw yu na tira ti chuan an sekte ati mol photo lo tur thua soibo khi feng yang a kha ron lang vele in chu fenga nen chuan unawa anin chal towa khilin palai sa commander lalber ni to bokin lingyun sekte chu ati ela arin aya an sekte chu an chak lo thua soeni anu dewa aw yu na khan an leader thupe gangin zio uan arana chu san vele ava huwa athat zui ngalbo sekrang khanga zirlai te chu in be kual zelin chu fenga chuan atung pui te chu olsam takina hne thei zela sek zakal khom zinga chuan zirlai thaber ni na chu chel thei tange ngeiin pakhatna aming chu an ziak kai ngala chu vele duku aw yu na khan ron panin chu fenga chuan lingyun sector ron zom ve turina soma an sek chuan treasure hlu tak tak Qhinglong sector an pek thei ve lo turan kol teu thua soibo ma se ngai tu po ngai tu poi lo in chu fenga chuan lo hnar ngala ni aw yu na chuan chu fenga an somna hnar thu chu an sek leader ava khil ngala an leader chuan lingyun sector somna hnol poi thei zia Qhinglong sector chuan an hriat ngai tur thua lo se ni roundot le chu sek leader te in beina tur ani ve thunga lingyun sek leader chuan an sek thawa member chakber ta chuan an leader te aya no thei thu soin an sek ayo chuan duku aw yuna na be tur thua soi ngalbu anu relo te chungin aw yuna chuan sek leader te chu an he thau mana ache dan chuan un ron thlak ba ka sek leader te zana pakhat malan tir lo ani chu fenga chuan an thilti dan lo kha thiamin an sek lama tang lo deuh ni an hriat ta chu lingyun sek te chuan an be masa lo ni ya Qhinglong sek leader li chang khinga hun po chu ron thleng vein chu fenga chuan a ayo a be phal sak turin a lo tila ma sen leader chuan lo hnialin Qhinglong sek leader ani awangin an sek zawm nan ama ngeiin be adu thua soya in beina tual zola chuan a chuk thla ve ta ni mun le muna in beya chuan nena chansa nei don lo te hriat awangin li chang khinga chuan 1000 sur technique mangin a hla tangin beya tuma ma se chuwa technique man chuan a dai rei lo awangin aw iuna chuan a ron hnai chil le thuta li chang khinga chu a chak lo jok te chian hnu poin aw iuna chuan a be chu ala top san du chuang lo wa chu fenga thinrim chuan zuk chet ve tum ma se yen yang tian a kha na por mangin a lo dang bet tlata an sek leader chu a mulai ngeiin an tha sakta ni chu fenga chu thinrim hleya aw yu na chu thi thlenga in beya chozui ngalin yen yang tian a po chuan a lo rem ti ngala anin be du chan chu mi malin huat na ani awangin midang lo in rol ve lo turin a ti ngal boka aw yu na chu a ring tok hle ni anin be tira chu fenga chuan golden divine lightning technique mangin a cultivation level khatina tipunga ma se aw yuna chakna chu la thluk phachuang loin profound realm level 8 lo kai to bi kani adin huna chiat ema wangin chu fenga chuan khuine power kha ho sakin achakna ti punna na mangleya achan thazo ka atang tan buk yen yang tian a chuan chu fenga chuanga yang ngota ni lo ti kha chuakin aw yu na chu blood demon technique mang turina ti ya
khuni khan blood demon technique chu lo sawifiah manlai technique chikhat a hlawom ema wanga an hman zan du lo ani thua soya a mangtu chuan a power chu control zo lo chuan demon an changlen don ani khuni chuan thuron pe ngalin chu fenga chu a spiritual power mangtu rin atia ahnu dewa chu fenga na spiritual power manga tan tira tumlai chuan awo yuna chuan a power chu a control thei to lowa demona changpum hlum vekin a ma aya thinrim le hlawom zokin chu fenga chu ron bei le tana achak lo zok don emo anti hnuwa chu fenga chuan zawh a fei kha awo yuna beinan chuan a hmangthuta a hoi tiger killing technique man na hun nei thei phain in beina chuan hnena changta ni yan yang kian a chuan a zirrai chu chak lo zok thu soin top to turin a lo tia ma se chu fenga chuan anin beina chuan midang ron in rol ve thei ani lo thu soin awo yuna chu a that zui ngalani chu thil chuan yan yang kian a chu ati thinrim hleya chu fenga chu be zuktum ma se khi feng yanga kha ahma alo dinga chu fenga chu aunau pa ani thu soin an kala hun to thu chu fenga chu khil ngala yan yang kian a hnena chuan a che dana chuan lungoi lo na ane ni chuan khilin pa le sa ron kal tur le ron hu turin a khil ngal bok 青龙宗给你临葬，齐双阳有人能治。楚风背后居然是麒麟王府的奉陪到底。楚风有点意思。zana lo thlenga khilin palace lam ron langin lin molia an ho tu pa chu win demon tiger an man the wangin a lo hlim hleya afa pa lin chonga pe ka tumani chuti lai chon lingyun sek leader yan yang tian a kharon kalveya lin molia chu soi thain an commander pakhat khi feng yang a chuan heavenly martial realm ma ka trap to thua soya ada thawat lo ani chuan ho tu berni na chu aron chu sakvat arin thua soya chu mai ba ka emperor tom paum tak tak ti le om na mu chuak to ti po khret thu soin lin molia chu lo hlau thong leya a thorok ta chu puan chuan ni chuan an emperor ra thinrim hle don ani ma se yen yang tian a chuan hadam tur ka tin apui tur thu le alama tran thua soya ma se thil pakhat phut let vein Qhinglong secte vati chevek tura asipai te tir tur le chu fenga vathat turin atia episode 11 chu top ta ni